Đây lệ khá thôn lui tỏ tắc mấy thiền gắn in zon na khá thôn mà xa cái man à chan na anh chia đón đi sáng khát giặc của sum của pa của mi ni to ni hi kum sum ni lệ paruk zet mấy he he lệ kha à cụt ziak mỗi tak hi cái local ve ni à rei to mà he à chede vek to ni đã that ve reng tan kan chia ve lo ka nge true dearest friends ama sain iletar duom tak mai kalo hmuwa kalom hle mai ma se duain kalo chang le thar deuh cha poi ka ti in min lo ngai dam don ya ole ke po thian tan ka du cha thian rin om tak kan ni nge ka be se ke chu tu na hian pathian khong aina zara pol kwa ka zir ve me ka zirna thatak le tuang taka ka zir theinan min lo tong trai sak thin don ya keipo ka lo tong trai sak ve thin ang chu tuna hian nu le pa kala neya ka pa hming chu chiar kung ania kanu hming chu rin pari ani kanu le ka pa chu kut na thok mi an ni a chung ko har sa ve tak ni in tuna hian kan kho sa ve trok ani kan unau hi pali kan ni a kan unau zinga hian au pa ber ka ni a kan unau a hian mipa an om lo tin tianga thiana ta na min lo zon awang hian kalom hle a thian rin om tak kan ni nge ka du ni e khai seitur zonga tam hle maya sei to lo mayang dam takin mang tha le i thian rin om ngur pan tluangi cherlun Bethlehem veng NB min lo chang let venge ngei don ya tin le ka thona hian min hu chiani ma se heta hian ka chang ta chi loin ka chia chu wang chuan in thian that zui na po om ta lo sikul te kan bang zui ve bok si nen khan din mun kha khir ve em em a ma se he kut ziak kata na hlu em em mai chu sak melin mulo mai la he le kha ziak in ka thin lunga khoi em em a ka da thavereng a kum som ni le paruk nuwa kan hai chuak vel lol ani hi ani det nili thlasom sang kha zakwa som kwa pakwa umami dei to ni hi rei ve ta hle mai